Rhyme and Reason chhungkua te in zavaiin Good Friday leh Easter chibai ka buk a che u. Kristian te tana hun pawimawh em em mai, hun pawimawh ber te pawh kan ti thei awm e, kan hmang chho mek a ni a. A hmang hma pawl phei chuan Good Friday atanga chhiar a, a hma ni sawmli chhung atang tawhin Lent tih hun serh bik lo hmang tan tawh a ni a. He hun pawimawh takah hian thu pawimawh tak zirho kan tum ang a, kan zirho tura ka rawn thlan chhuah hi Gethsemane huana Isua tawngtai chungchang thu kha a ni dawn a. He thu hi min chhiar chhuah sak turin nula Maruati kan sawm duh a, hei a niin tun tum programme hi mi rawn ho thei a, kan lawm hle bawk a ni tih kha kan sawi hmasa duh bawk a, tunah kan zir tur bik thu kha mi rawn chhiar chhuah sak se. Rhyme and Reason thlirtu zawng zawng te thihna hneh a tho leh Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Pathian thu thianghlim lo ngaithla ang. Mathaia bung 26 chang 36 atang hian, Chumi zawhah chuan Isua chu an ni ho nen hmun pakhat Gethsemane an tih chu an thleng a. Tin, ani chuan a zirtirte hnenah, Sawta ka va tawngtai chhung zawng hetah hian lo thu rawh u, a ti a. Tin, Petera leh Zebedaia fapate pahnih chu a hruai a. A lungngaiin a lo mang ang ta em em a, tin an hnenah, Ka rilru a lungngai em em a, thihna khawp hial a ni, hetah hian awm ula mi venpui rawh u, a ti a. Tin, tlemin hma lamah a va kal hlek a, a bawk khup a, Aw ka pa, a theih chuan he no hian mi kal pel lul rawh se, nimahsela keima thu ni lovin nangma thu thu ni zawk rawh se, tiin a tawngtai a. Tin, zirtirte hnenah chuan a lo kal a, anni chu muhuilin a rawn hmu a. Tichuan Petera hnenah, E khai, nangin darkar khat pawh mi venpui thei lo a ni maw? Thlemna a in luh loh nan in ring rengin tawngtai rawh u. Thlarau zawngin a peih a, tisa erawh chu a chak lo a ni, a ti a. Tin, vawi hnihna a va kal a, a tawngtai leh a, Aw ka pa, ka in lova, hei hian mi pelh theih lul loh chuan, Nangmah thu thu ni rawh se, a ti a. Tin, a lo kal leh a, anni ho chu muhilin a rawn hmu leh a, an mut a chhuak hle si a. Tin, a kalsan leh a, a vawi thumnaah a thusawi ngai sawiin a tawngtai leh a. Chumi zawhah chuan zirtirte hnenah a lo kal leh a, an hnenah, Tunah zawng muhil ula, chawl tawh rawh u, ngai teh u, a hun chu a lo thleng ta a. Mihring fapa hi misualte kutah an man tir dawn hi. Tho ula, i kal ang u, en teh u, mi man tirtu tur chu a lo hnaih tak hi, a ti a. Lalpana thu thianghlim malsawm rawh se. Lema ruatin kan zir tur thu min chhiar chhuah sak tawh a, inzir tan nghal mai ila. Hetlai thu hlawmah hian thil pathum chiang tak takin kan hmu a, chung thil pathum te chu kan zir ho dawn ni. A hmasa berin Isua no. Isuain no in hre em em mai a nei a, a pa hnenah min pel lul rawh se tiin a tawngtai thin a. Chu no awmzia chu kan zir ho ang a, a chhungah chuan eng nge awm a, Isuan a inhre em em tih te kan ngaihtuah ho dawn ni. Tin a pahnihna Isua tawngtaina, Isua kha vawi thum ngawt thil ngai Chhamin a pa hnenah a tawngtai a, hei hi enge awmzia? A chhungah hian zir tur lian tak a awm a, chu chu kan zir ho bawk ang a. Tin a pathumnaah chuan Isua huaisenna, Isua lungngai em em kha huaisenna in a rawn khat ta a, a tawrh tur kha hlau hauh loin a hmachhawn thei ta a. A huaisenna hi engtin nge neih bik tih kan zir bawk dawn a ni. Rhyme and reason. Le kan zir tur pathum te chu Isua no, Isua tawngtaina leh Isua huaisenna. Isua no, Isua tawngtaina leh Isua huaisenna heng pathum te hi kan ngaihtuah ho dawn a ni. Le a hmasain Isua no Isua khan he no hi in a hre em em a, Aw ka pa, a theih chuan he no hian mi pel lul rawh se tiin a tawngtai a. Tin, a zirtirte mihring ve te te an chak lo zia a hriat pui chian em em te kha ka rilru lungngai em em a thihna khawp hial a ni. Hetah hian awm ula mi venpui rawh u ti, venpui a thlamuan turin a dil ngawih ngawih a ni. He no chhungah hian eng nge awm ni ta ang le? Heti khawpa Isua'n a inhre em em na chhan hi. Vawikhat chu thingtlang kan zinnaah hian bawnghnute A pui hnute atanga sawr chhuah hlim hi min intir a, bawng inah a nia, a thang em em a kan awmna kha bawng ek nen ti khan kan inchiah piah a. Bawng hnute sawr hlim la lum vat vat han in kha ka hreh khawp mai a, a thang bawk si a. Thei leh thei lovin hnar hup chungin engtin tin maw ka inzo ta a, kan intan vel khan ka hreh em em a. Isua rilru hi khat atang khan kan ngaihtuah hian Isua meuh khur zawih zawihin Marka lampang kan en phei chuan a thlan chu thi far lian tak angin leiah a far a ti. Sap tawng leh thenkhatah phei chuanin thisenin a thlan a tih ten an let a. Chutiang khawp chuan he no chhunga mi hi a inhreh a, Kei a bawng hnute in hreh ve ngawt ang kha chu a ni lo viau dawn ni tih hriat a, chu no chhungah chuan eng nge awm ang le? Chu chu kan hriat a pawimawh hle mai a. Bible hmun hrang hrang atanga enin he no chhung awm hi thil pahnih angin a sawi thei a. A pakhatnaah chuan Jeremiah bung 25 te, Zakaria bung 12 te, Habakuka bung hnih te Isaia bung 51 leh hmun dang te a kan hmuh chu he no chhungah hian Pathian thinurna leh hremna rapthlak mihring te tawng buak hi a awm a ni. Jeremiah bung 25 na chauh a mi hi han en tai la, hmun dang a mi chu en hman lo ah in ngai tai la. Pathianin hetian Jeremiah hnenah a ti a ni. Ka kuta he thinurna uaiin no hi la la, ka tirhna tur che hnam zawng chu inti rawh. An in anga an pai thlawk thlawk anga an a ang. An hnena ka tirh tur khan daih avang chuan tiin he no chhungah hian Pathian thinurna hnam te mihring te tawn buak a awm a. Chu chu pai thlawk thlawkna atna khan daih hlauhawm lutuk a ni. A rapthlak hle mai he no chhunga mi hi. Tin, sawi leh dan awm chu thupuan bung 14 te, Psalm 75 te, tin thupuan vek bung 18 te kan en chuan Pathian thinurna vawr tawp he no chhungah hian a awm a ni. Heti hian thupuan bung 14 ah chuan kan hmu. Tu pawh sakawlh leh a lim chu bia a, an chal emaw, an kutah emaw a chhinchhiahna chuang tawh phawt chuan Pathian thinrimna uaiin fir a thinurna khat no chu an inang a, a ti. Pathian hawisana sakawlh leh a lim bia te, Pathian hmelma betute khan an in tur no chhungah Pathian thinurna a awm a. Le he no chhungah hian engmaw awm? Pathian thinurna leh hremna vawr tawp, mihringte tawn buak leh sakawlh betute tawn buak kha a awm a ni. Chu no chu ni Isua'n kan tana lo in hi A ropui hle mai tiraw, Isua hian hreh lo chi pawh ni lo ni, Pa thinurna vawr tawp, Pa hremna vawr tawp kha kan tan a lo intlat mai ni. Mi pe lul rawh se. Ka rin dan chuan a rilruah chuan kei sualna nei lo ka ni a, mihring ten an sual avanga an tawng buak hi ka tuar dawn a ni anmahni ai, ka hreh em em min pe lul rawh se tiin a lo tawngtai a ni. Hei Isua'n i tan leh ka tan he no rapthlak hi lo dawm a, a lo in a ni. Amaherawh chu hetih rual hian Isua min tihsak ropui zia kan sawi rual hian thil chiang em em chu Isua kan rin loh chuan keimahniin he no hi kan in a la ngai dawn a ni. Isua'n min insak tawh a, Pa thinurna leh thinrimna leh hremna zawng zawng min insak tawh a, kan tawrh ve ngai tawh lo Isua kan rin chuan. Amah erawh chu Isua kan rin duh loh tlat erawh chuan he no hi engtik ni amawn chuan kan in ve ngai dawn a ni. Chuvangin inngaihtuah chiang ila Isua i ring em? Isua hi ring ang u. A nih loh chuan a hre chiangtu Isua ina a khawrhpui zawih zawih thi anga thlante a bianga luan zawih zawihna khawpa thil hlauhawm hi e. In i tum lovang u, min insak tawhtu Isua i ring mai ang u. He no hi Isua i rin duh loh erawh thung chuan nangmahin i in a la ngai dawn a ni. Lehkha kha kan zir tur pakhatna chu ni ta se. Leh a dawt lehah chuan Isua tawngtaina chungchang thu kan zir ang a. Isua hi vawi thum a cham ngai chamin a tawngtai a pa hmaah kan sawi tawh a. A dil ber chu he no hian min pel lul rawh se tih kha a ni a, amaherawhchu A dil dan ah hianin zirtur lian pui ka nei a, chu chu i lo en ho ta ila. Isua tawngtai dan chu he no hian min pel lul rawh se. Keima thu ni lovin nangma thu thu ni zawk rawh se. A mawi hle mai. He no hi ka inhre ni, amaherawh chu ka pa, keima thu ni lovin nangma thu thu zawk ni rawh se, a ti a, pa thuin a in ta tih pawh kan hre vek awm e. Hetlai hian lang chiang em em chu Isua hian ka duh dan te, nuam ka tih zawng te, tha ka tih zawng te chu awm ve bawk e. Duh dan leh thu chu ka nei ve e. Amaherawh chu chung ai chuan Pa, nangma thu i duh dan leh i remruatna hi a chungnung zawk a, Chutah chuan ka rawn inhlan thlap a, i thu thu a awm turin ka rawn inpe e a tihna a ni. Chu chu Isua tawngtaina a ni ta a ni. Ropui hle mai. Hetlai Isua tawngtaina hi thuk leh zual a hrethiam tur chuan huan pahnih inang lo em em mai inlet hlauh chungchang kan hriatthiam hmasak a tul a. Bible-ah hian huan pahnih inlet hlauh mai chungchang a lang a, chu huan pahnih te chu a pakhatnaah Eden huan, hei hi Bible tirah kan keu phat khan Genesis a rawn lang nghal a, kan hre vek a. Pathianin a duh angin tha a ti em emin mihring a siam a, an leng dun thin a ni. Natna te hrehawmna ten hmun a chang lo. Thu a pek te zingah pakhat chu huan lai taka thei hi a rah reng rengin ei tur a ni lo, a ti a. Nakinah Setana rul a rawn lang ta a, hei hi Pathian thu thu a awm duh lo, ama thu thu a awm thlang zawk a ni a, mihring te hi rawn thlem ta a. He theiin ei chuan Pathian in ang anga chhia leh tha hriatna in nei ang a rawn ti a, mihring in a chak ve ta em em a Pathian nih chu Pathian an an chak a. Pathian thu chu kalsanin pensanin Pathian thu thu a awm aiin anmahni thu thu a awm a, Pathian in chiang taka ei suh u tih kha han ei sak an thlang ta a, pawi ta hle a ni. Pathian thu thuin kan awm duh tawh lo va, keimahni thu thuin kan awm zawk ange, Pathian angin chhia leh tha hriatna kan han hre ve nge tiin anmahni duhthlanna ngeiin an tlu ta a ni. A pawizia kan hre vek a, tun thlengin kan la tuar a ni. Huan pakhat kan hmuh ve leh thung chu Gethsemane huan a ni a, tuna kan zir mek hi. Chutah chuan Isuain, Ka thu ni lovin nangma thu ni zawk rawh se ti ve hlauh thunga Chu avang chuanin kan zavaiin chhandamin kan la awm thei thung ta a ni. Eden huanah chuan Pathian hnenah i thu thu ni loin kan thu thuin kan awm ve tawng mihring ten an ti. Gethsemane huanah erawh chuan Isuan kan thu ni loin nangma thu ni zawk rawh se tiin kan zavai a awin A lo tawngtai a, chu avang chuan kan zavaiin min chhandam ta a ni. Eden huanah Evi leh Adaman Pathian thu thu ni lovin kan thu thu zawkin le an lo ti a, chhiatna rapthlak a thleng a. Gethsemane huanah Isuan, Ka thu ni lovin nangma thu ni zawk rawh se tiin Pathian hnenah kan zavai aiawhin a lo tawngtai a, chhandamna ropui a lo thleng a ni. A inang lo khawp mai tiraw. Tunah hian zawhna kan inzawh theuh ngai chu hei hi ni, Khawi huanah nge kan awm? Khawi huanah nge i awm? Eden huanah i awm em? Ka thu thu, ka duh dan dan, nuam ka tih dan dan, pawimawh ka tih tih tihna huanah nge i awm? Gethsemane huanah Ka duh dan te, tha ka tih dan te, ka thu te hi pawimawh tawh lo va, chuk zawng zawng aia pawimawh chu Pathian thu zawk, Pathian duh dan zawk a ni e tihna huan a awm. Kan duhna te, tha kan tihna zawng zawng hi kan thlauh thla fai vek tawh em? Gethsemane huanah hian A sawitu pa ngei pawh hi a chang chuan ke khing hnih hian Gethsemane huanah hian ka la ding lo mawn le aw ka inti thin. Ke khing khat hi chu ka nghat ve tawhin ka hria, amaherawh chu ka duhna te tha ka tih te, ka lawm zawng te hi ke khing khat hian Eden huan hi ka fa la rap da da te hian ka hre thin a, eng pawh chu ni se in en fiah ila khawi huan ah nge kan awm. Gethsemane huanah ke khing hnih nghah i tum tha vang u. Gethsemane huana ke khing hnih nghat chiang em em nia ka hriat. Hmeichhe pakhat chungchang inngaihtuah ho lawk ila ka sawi hre tawh pawhin awm mai thei a, Elizabeth leh Jim Elliot te nupa tuak thar duhawm em em mai hi an awm a. Sangkhat zakua 53 bawr vel khan Pathianin missionary turin a ko a, missionary tura a tirhna hmun hi Amazon forest ah tuna Ecuador kan tih ah khuan a ni a, Quito khua ah an rawngbawlna hnam te hi Auca tribe an ti mai a, Auca ho hnam kawlh sen deuh mai hi a ni a, mihring dang pawh sa pawh an hmuh apiang hian that ringawt mai a Auca tribe ho hian. Chutiang khawpa kawlh sen leh Mi lu lak ching hnam te zinga rawng an bawl tan dan tur, an hmalak tan dan tur chu Jim-a leh a thiante midang pali te hian hetiang hian ruahmanna an siam a. Thlawhna in an awmna chungah zuk thlawk ila kawm nel nan an mamawh ang tur thawmhnaw te, ei tur te thlak thin ila. Chutichuan kan tanpuina te an hriatthiam hnuah, kan duhsakna te an hriatthiam hnuah zuk kawm nel ila, Kan kawm hnel hnuah Isua chanchin hi i hrilh ang u, an ti a ni. Chutichuan Pathianin a hruai a, tawngtaina nen tikhan an tang a, a hnu deuhah chuan thlawhna chu an chunga thlawk a, thil thlauh thla ringawt lo chuanin an zuk tum ngam ta a, an inbe thei ta a ni, an lawm em em a. Chutia rawng an bawl mek lai chuan tum khat chu Jim-a te thian za ho hi kan zuk tum ang a, naktuk chu Isua chanchin hi nasa takin kan hrilh tan dawn nia an ti a, chawhngeiin an tawngtai a, nasa takin Elizabeth-i te ho te nen. Chutichuan a ni lo thleng ta a, thlawhna chuan an awmna hmun Auka tribe ho awmna hmunah chuan an zuk tum ta a. Thlawhna atanga an chhuak thla fel chu an rin loh tak maiin a lo hmuaktu leh a lo welcome tu te kha Auka tribe ho zinga an hmeichhia ho hlir khan ni mai a, an hmel kha a hlim lo em em leh nghal a. Jim-a te chuan eng emawni dik thil dik lo, thil kal sual a awm a ni tih chu an hre thei a. Chuti chuan an va hnaih phei a, eng enga ti nge ni in va hlim lo ve? Tin khawiah nge in mipa te? tiin an zawt a. Hmeichhia te chuan engmah an sawi lo va, chutia an inbiak vel lai chuan an hnung lam atang chuan Auka tribe mipa ho chu fei nen an rawn zuang chhuak a, Jim-a te thianza ho chu an rawn that chimit vek a ni. A mak khawp mai, Pathian hnenah an tawngtai thin a, an inpe em em a, amaherawh chu chanchin tha an hrilh thei dawn chiah tih He hnam Auka tribe ho hian Jim leh a thiante an that mang vek a ni. Elizabeth-i tan hriatthiam a har hle awm e. Tawngtai chungin, nangmah rawn chungin rawn kan bawl lo ami? Ngatinge an i chanchin an dawnsawn theih dawn chiah kan pa te i thah chimit tak tir vek mai phal le a ti ngei awm e. Amaherawh chu Elizabeth Elliot hian a hnua a lehkhabu ziah True Gates of Splendor ah heti hian a sawi chhuak a, Pathian chu Pathian a ni. Ka duang leh tha ka tih ang anga awm tir ka tum hian ka thinlunga lal thut phah atangin ka chhuk tir a ni. Pathian fapa i nih tak tak chuan Kraws atangin lo chhuk rawh tia au el tute nen kan dinhmun a inang reng a ti a ni. A sawi awmzia chu Kan duh dan te chuan Pathian khan kawng min hawn sak anga Auka tribe ho bulah khan hlawk takin rawng kan bawl anga an piang thar anga gym a te nen dam takin kan awm anga chuti chuan missionary hlawhtling tak kan ni ang tih kha kan duh dan chu ni ve tho a ti. Amaherawh chu Kan duh dan ang anga Pathian kan lo tlawh kal khan Pathian hi a lal thut pah a thut tir loin keimahni zawk lal thut pah kan thu ni a tih a man chiang em em mai a. Chuvain Pathian chu Pathian a ni. A duh ang angin thil thleng rawh se kan hrethiam hrih lo a ni thei. Hriatthiam hun kan neih hunah a chiang vek ang tiin hetah Eden huana ding chunga rawngbâwl lovin Gethsemane huanah ding chata Pathian thu thu kha a pawm mai ni. A ropui hle mai Elizabeth Elliot-i hi. Gethsemane huanah a ding chiang hle a ni. Pathian remruatna ropui tak mai chu a hnuah Elizabeth Elliot-i hi Auka tribe ho zingah chuan a chhuk thla leh ngat a. Hlawk takin rawng a bawl a, Auka tribe ho tam tak Isua hnenah an nunna an hlan a ni. Pathian rorel a va thuk em. Nakinah phei chuan Jim-a te, Elizabeth-i te hian He hmun hi chatuan ram an la thlir let anga lawm takin Isua hmaah Isua an fak dawn a ni. Le, khawi huanah nge kan awm? Eden huanah nge Gethsemane huanah? I duh duh i dah lanna hmunah nge Pathian duh ang? I dah lalna hmunah eng pawh tawng la Gethsemane huanah hian ke khing hnih ngaih tum theuh ang u aw. A pathumna leh a tawp ber atan Isua huaisenna chungchang han zir ho leh ta ila. Isua kha a tir chuan thihna khawp hial a lungngaihna ka nei a, min venpui rawh u a ti a zirtirte hnenah. Tin, kan sawi tawh ang khan Thisen far ang maiin a thlan zawih zawih a. Ah, psychologist ho hi zawt ta ila eng ang anxiety nge, eng ang depression nge tih zawt ta ila a hmin te pawh an hre mai thei. Rilru hah lutuk leh hlau khur zawih zawihin a awm a. Amaherawh chu hnu lawkah a va tawngtai a vawi thum a rawn chhuak leh a, tunah zawng muhil ula chawl tawh rawh u rawn ti ringawt mai ni zirtirte hnenah khan a sawi awmzia chu venpui ka ngai tawh lo ve. A hun a rawn thleng ta e tiin a hma thil rawn thleng tur kha huai takin a hmasawn theih ta a ni. Isua hian he huaisenna i khawi train nge neih tak? Engtin nge kan neih ve thei ang tih hi inzir leh ta ila. A hmasain Isua huaisen zia kha han ngaihtuah chiang leh hmasa phawt ta ila. Gethsemane huanah an rawn nang chinga mantu tur te khan an man dawn lai vel te khan Tawngkam mawl tein a hun a thleng ta, hengte chu ka hre lawk vek lo, min man tawh rawh u le, a lo ti a ni. Tin, an man ang a, an sawi sang a, dawtin an puh ang a, hmusit takin amah kha an enkawl dawn tih pawh hre reng a ni. Amaherawh chu hlauhna leh chi aina kan hmu reng reng lo. Petera te kha chu chi aia hriam hrei tel lek a ni tih kan hre vek. Isua kha chu chi ai reng reng lo va, Tin, amah khan mihringte kha hlau miah loin a lo hmachhawn a ni. An han man ta cheng a, an sawisa a, nat takin an tuar tir a. Kraws ler atangin, Ka pa, heng mite hian an thil tih hi an hre lo a ni, ngaidam ang che a ti. A hmelma te kha ngaihdam a dil sak a ni. Mi huaisen ber chu an ti alawm, hmelma te ngaidam thei, hmelma te eng atan mah ngai lo hi mi huaisen ber an ni e, an ti thin a. Isua hi huaisen hle a ni, a hlau eih lo a, a chi ai eih lo a ni. Ropui hle mai he huaisenna hi khawi atanga lo kal nge? Hetah hianin Isua tawngtai dawna a thil tih a chet dan kan hmu a, chu chu tlemin hma lamah va kal hlek a, a bawk khup a tih kan hmu a ni, a bawk khup a tih kan hmu. Thusawitu lar tak leh theologian tha tak mai Leonard Ravenhill chuan hetiang a ti, Pathian hmaa tlawm taka i ṭhing ṭhit ṭhin chuan Khawvel hmaah huai takin i ding thin ang. Pathian hma i ṭhing ṭhing a, khawvel hma erawh chuan i ding char at ang tihna a ni. A va han ropui em! Isua pawh kha a hma lamah tlemin a va kal a, a bawk khup a, a bu dangah phei chuan chanchin tha bu dangah phei chuan a hmaiin lei a si tih te kan hmu. Pathian hmaah khan a bawk khup a inphah hniam hle a ni pa hmaah khan. Pa kha hlau hle a, Chuvang chuan mihringte kha eng atan mah ngai lo a hlau lo reng reng a ni. A ropui hle mai. Chuvang chuan keini pawh hi Pathian hma kan bawhkhup chuan, Pathian hma kan ṭhingṭhit chuan khawvel mite hmaah kan lo ding char dawn a lo ni, hlau miah loin kan lo awm dawn a ni. Thil pakhat ka vei ve em em mai, han zeh tel ngei ngei duh ka nei a, Chu chu Venpui zan kan tih angah te Good Friday tih vel bawrah hian kan sawi nasa thin a, kan hre dik lo viauin ka hria, chu chu han sawi fiah ve hrim hrim hi ka duh a, ka hre bik viau a tihna lam ni lovin hetlai thu tanga rawn lang chiang em em a nih avang chauhin han sawi ta ila. Gethsemane-a Isua a lungngaih em em na chhan leh a hlauh em em kha mihring leh sual Setana ni lo. Pa thinurna kan tawng buak kan aia tawrh tur zawk kha a ni. Hei hi lang chiang em em a ni. An rawn man te khan a hlau lo va, han khen beiin engmah a hlau lo va. Amaherawh chu a hlauh zawk chu no chhunga pa thinurna awm kan tana kan aia a in tur, keimahni zawk ina kan tawng buak, ama tawng buak pawh ni lo, a in tur pa thinurna kha an i hlauh ni. Hei hi kan sawi dan tlangpui chuan Isua khan khen be tawk dawn a, tih duh da tawk dawn a, hmuhsit a tawk dawn a, a hlau ve em em a, a zirtirte kha min venpui rawh u a ti kan ti thin a, mihringte leh sual hnathawh kha engmah kha a hlau lo. A lang chiang a ni he thuah hian a hlauh zawk chu no chhunga mi kha a ni pa thinurna. Chu chu kan sawi duh a uar takin a chhan chu Isua hlauh chhun chu pa leh pa thinurna a ni. Mihringte leh sual Setana a hlau lo. Hetiang tak hi Kristian te pawh kan ni tur a ni. Kei leh nang pawh hi nihna takah chuan maw? Pa leh pa thinurna chiah hi hlau ila, thil dang hi engmah hlauhawm lo ni, mihringte kan dinhmun sual Setana te, amaherawh chu Setana te hi kan hlau em em a, mihring puite hi kan hlau em em a, misual te hi hlauh hi kan ngah em em a ni. Heta erawh hi chuan Gethsemane atanga kan zir chhuah tur chu mihringte sual Setana te hi hlau tur kan ni lova, kan hlauh zawk tur chu pa leh pa thinurna, Pathian ṭihna atang chuan finna te kan hmu ang a, Tin huaisenna te kan hmu ang. Aw le khaikhawm tawh mai la, Isuan i tan leh ka tan no rapthlak tak min lo insak tawh a. Chu no chhungah chuan Pathian thinurna leh hremna vawr tawp a awm a. Isua kan rin chuan kan inve ngai tawh lo va, a va han ropui em. Amaherawhchu Isua ring duh lo tlat te chuan chu no chu engtik nge maw an la inve ngai ang. Leh a pahnihnaah chuan huan pahnih chungchang kan ngaihtuah ho a, Eden huan chu mahni thu thu a awmna huan a ni a, a nghawng a pawi khawp mai. Gethsemane huan ve erawh thung chu Isua'n a thu ni lo a pa thua a intuk luhna a lo ni ta a, keini pawh kan thu aia pa thu kan dah lal chuan ropui takin chhandamin kan awm ve thei dawn ta a ni Isua zarah. Khawi huan ah ngei awm tih kha lo inzawt ang che. Leh a tawp berah chuan huaisen taka mihringte hma ding thei tur chuan Pathian hmah kan ṭhing ṭhin a kan kun a ngai a. Hlauh tur pakhat chiah kan nei Pathian leh Pathian thinurna. Mihring leh sual hnathawh zawng zawng hi a hlawm loh. Isua atangin kan hmu chiang a ni. Pathian thu kan sawi tak te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Tunah chuan nula Maruati fakna hla hlan turin i sawm ang u. He hun pawimawh takah hian kan la Lisua tawrhna, inpekna leh min hmangaihna te hriat reng nan Kristian hlabu number 36 na Aw hmangaihna sawi thiam ila tih hla ka rawn sa ang e. Aw hmangaihna sawi thiam ila Nazareth Isua ngei kha Chuti takin min hmangaih a, mi sual thiam lo chang tawh nu. Ka tan huana a tawngtai a, nangmah tan pawh a tawngtai. A tana lungngai a ni lo, ka tana thisen a far. Aw hmangaihna a va mak em tih chu ka hla ni sela. Aw hmangaihna a va mak em ka chhan dang tun min hmangaih. Angel tinna mah khawngaihin khawvel enin an lo kal. A lungngaihna thamuan turin ka sual tlanna zanah chuan. Ka sual lungngai thla ka kalpui ama tan a inbel i a phur Kalvari a nghatin a tuarin a tlan zo ta. Aw hmangaihna A va mak em tih chu ka hla ni sela, Aw hmangaihna a va mak em ka chhan dam tun min hmangaih. A thuamin a hmel mawi ka hmu hun ni. Ka tana hmangaihna mak chu ka chang.